Mizo Christian History Channel lo ngaithlatute Isua Krista hmingin chibei ka bu ka che u. Tun tumah chuan kum 1944 leh 1924 inkara Pathianin tihdam rawngbawlna a hman em em leh khawithluk theihna Kristian khawvel ten kan hmelhriatna chanchin kan ngaithla ho dawn a ni. Maria Woodworth Itery hi America ram New Lisbon-ah a lo piang a. Naupang a nih lai hian Pathian kohna hriain Pathianin Lamliana leh Daiah te kal la, ka beram bo te chhan chhuak rawh a ti a. Mahse hun te kal zelin pasal neiin fa paruk lai an nei a. Chutia chhungkaw nu ber ni tura a inbuatsaih lai chuan Pathianin Lamliana leh Daiah te kal la, ka beram bo te chhan chhuak rawh a ti leh a. Hemi tum hian inlarna hmuhin lui kamah thingkung lo tlu rum rum hi a hmu a. Pathianin i rawngbawlna kal tlang hian mi tam tak an tlu dawn tih a hrilh a. Mahse Pathian kohna chu awi duh loin chumi avang chuan a fa panga te an boral phah ta a ni. Chutia a fa panga te an boral hnu chuan Pathian hnenah inpum pekin Pathian kohna awm turin a inhlan a. Kan sawi zau lawk, Pathianin a fate hi a thahsak a ni lova, Pathian kohna awm loh avangin Setana hian a fate hi a ruksak a ni. Pathian kohna a kan awm loh hian keimahni pawn Setana tan kawng kan hawng tih kan hriat a tul hle. Chutia Pathian kohna a awm hnu chuan harsatna tam tak a pal tlang a. Kan hriat tel tur chu heti hun lai hian kohhranah hmeichhia ten Pathian thu an hril ngai lo a. Chumi avang pawh chuan harsatna tam tak a tawh phah. Mahse chutiang karah chuan man pe ngamin chu a man pek ngamna avang chuan tunah chuan kohhranah hmeichhia ten zalen takin Pathian thu an hril theih phah a ni. Rawngbawlna a kal lai hian vanduai thlak takin a pasal nen an inthen hlauh mai a, chumi hnuah pasal dang nei lehin rawngbawla an kal lai vek hian a pasal chuan hmeichhe dang umsanin mahse hetiang harsatna karah pawh Pathian kohna awm lui a thlang thin a, famkim lo mah se Pathian hi a bel tlat bawk a ni. Famkim lo taka Pathian a belh rah leh Pathian kohna awm a thlan avang chuan Pathianin a hmang hle a, chumi avang chuan itsiktu tam tak tawngin vawi khat phei chu motor-a a chuannaah hian misualte hian bawm an lo kam a, Chutia bomb an kam takah chuan thlarau thianghlim hian hrilhin i motor-ah bomb an kam tih a hrilh a, thihna ko tlang vawi tam tak a pumpelh bawk. Kan Bible changah chuan thlarau thil pek hrang hrang kan hmu a, Maria Woodworth Itery thlarau thil pek hi a danglam bik em em a, a kut atang hian thlarau thianghlim hi electric angin kal chhuakin Mi a deh apiang te chu thlarau thianghlim in shock in an tlu phuk phuk thin a, a then te chu ni hnih te, a then chu darkar sarih te an tlu. Hetia an tluk lai hian an taksa hi unconscious angin awmin mahse an thlarau hian vanram te, hremhmun te a lo fang thin a, An harh chhuah hian a thenin pian tharna te changin a thenin Pathian khawih tharna te an chang thin bawk. Hetih hun lai hian khawih thluk theihna hi Kristian khawvel ten kan hmelhriat loh avangin rawngbawltu tam takin an sawisel bawk a. Hetih hun laia Pathian mi hman em em John Alexander Dowie ngei pawhin a sawisel a. Vawi khat chu chanchinbu te hmaah Maria Woodworth Itery hi inlanin chanchinbu mite chuanin John Alexander Dewey-a'n a sawisel che a, engtin nge i chhan let dawn an ti a. Mahse Maria Woodworth Itery hian ti hian a chhang, John Alexander Dewey hi Krista ka unaupa a ni a, ka hmangaih a ni, tiin a chhang a. Chu hmangaihna kawng a zawh vang leh Pathian a belh tlat rah leh Pathian kohna hmuna a awm avang chuan Marie Woodworth Itery rawngbawlna hi a hlawhtling hle a. A kum upat hnu ke-a a kal thei loh hnuah pawh hian kohhran ten sawmin a chang leh khum chawpin biakinah te an zawn lut a, mic te keng sakin. Amah kal tlangin mi tam takin damna an la chan bawk. A nun tanga kan zir tur, Pathian kohna a awm hlawlhawmzia te, mi famkim ni miah lo chunga Pathian a belhzia te leh Hmangaihna kawng a zawhna te, Unaute u, Pathianin sap ho hi a siam sial bik lo a, Pathian mit hmuhah chuan kan inang vek. Mahse, keimahni nena an danglamna chu Pathian hnena an intluk luh dan hi a ni. Lo ngaithlatute, Hawh u, Pathian hnenah i intlu lut sauh sauh ang u, Pathianin anmahni a hmang ang hian keimahni pawh min hmang ve thei. Lalpan malsawm cheu rawh se.